khopui pi aloka chuan inram cheto tak mai abang le tukver te po chevek chu aron langa bu hmuna tang chuan chumi in lampan chu anom mek bok chumi bul hnai loka chuan sniper pakhat chuan aven chuan na atangin chumi in chunga omte chu kap turin alo chang reng boka asilai chu kapin in chunga om mei che pakhat chu aka fute ule mai chu mei chia chuan a hlau hle a abeng khupin abirungal ta chung mai silai mu chuan an chung ko thalak banga antar chu afuta hlau zoka thalak po chu ake chiang kher mai mei che pakhat liam tor mek chu apia loka chuan a thu a chhuata chuan mi pa pakhat chu ni khoshelovin ale treng bok jani chuan chhuata silai om chu ammu a lak tuma aban mek lai chuan sniper chuan chhuata silai chu ron ka fu in sofa hnuaya chuan a per phei ta dai maya sniper chuan aron ka chunzom ngal char char bok jani chuan a hlo em awangin atol son ngal dora amit chu chingin rirofim ta kaput theinan malak dan tur chu angai to ta a jini chuan apate ane na movie an endun lai chu ngai to chhuakin an movie ena chuan achang tu pa ber silai an ka fu theilo chu ro pui ati in thiam ati hle maya jin me na chuan mishing tu po mai hian middel na mun kat nei fowa achang tu pa ber po hian a middel na dik tak mangchang kain akal na tur chu akal puyani ti in a shila jini chu angai to na achang chuan har chhuakin rahman na thar thatak anaya mun phia mora chuan dar thalang ke them chu tron betin sniper om na en theinan mun phia chu alek pheya ni khoshelova le treng mai mi pa chu alo har taboka anbula om mei che pakhat chu lau thong takin jini thil ti tum chu alo thli reng bok hun rei fem hun phia alek chhuan hu chuan sniper om na zone chu silai ron ka na atang chuan a she chhuak ta a sniper chu tukver chung a sheta omani ti a sheta a frisunga chuan lonin sofalama chuan zuan phei atum ta a jini zuan phei lai tak chuan sniper chuan silai chu aron kap le a vane thak takin a thel hlau mai jini chu sofa phena chuan bi rungalin sofa hnuaya silai om chu lak tumin sofa chu an choi kan chuan a pistol lak tum aya lian zok dei silai nal tak mai lo om reng chu a mu chhuaka jini chuan silai chu siam remin sniper om na lam hoizong chuan atin taran mai sin chu in thlakin jini chu police station lama chuan omin mi pakhat chuan jinin kuta thlaka wangin alo zwal ko meka cctv alandanin chu pa chuan meiche pakhat zui ru in meiche zun ina alut lai chu an hmua jini chuan chu pa chu toilet atanga pe chhuakin athil ti awang chuan asoi sa zui ta shepa jini chuan police station chu chwa sanwat adu awangin officer hena chuan angin ngoi ngoya ma se officer chuan jini hena chuan athil ti chu midanga chan du wang man ni se kutlo thak chu thil dik ani lo thu ashila jini chuan apatean police station atanga ashwai chwa thei abei se awangin akola ma se rin lo de umein apate phone chu police chuanin lola in athi thu chu anron chila jini chuan soimei tur po shilovin ading ngoi renga apate in lam chu panin kara chuan a chuang meka apate an seola in thar alwa truma thil thleng pal theilaka a in ve nan barte awa saklai chu amit thla a aron langa chu mai baka bulletproof closet chu alei sakbok jini chuan chutyang closet lian tak chuan a in ati moilo thu shil ma se apate a chuan silai mulaka himna turani wangin atana that thu ashila jini chu anui zat pha lebok jini chuan part time a thona thin mi pakhat chuan a hlo apek that lo thule a hlo apek ma in karin accident a aru atlia na sat ema wangin tharuk lai inen kol angai thu ashila jini bok chuan khami to chwala to hnu khan a hlo abat sak zong zong chu pe ka tum to thu chu nui deuh suk chung chuan asoya ana thona pa in accident to chu atan mal som na ni jok thu te chu asoya jin men chuan accident kha amati ani thu ashila ma se jini chuan oi sak chuang lo
Jin men chuan Gini University card chu la in he thil hi atana poimo thu a hrilh bawk ani. Chutia an nun hlui angai to alai chuan apate Jin menan an hena thu cha nung ber ani ti te chu angai to chhuak bawk ani. Taxi driver chuan Gini hena chuan apate nen chuan college an kal ho thin thu te chu a hila. Gini chuan apate chu a boral thu a hrilh bawk. Driver chuan a car chu pe in Gini chu a kal santa a. Gini chu apate taksa in dik turin mithi ruang an da na hmuna chuan a kala. Ashoka chuan in zaina hnu ma omti a hmu theia. A thi lai hian a bul vela tuma hmu an om lo awang le rin hlelom an om bawk lo awangin a thi chana chuan mani in ti hlum ti in thu thluk na an siam ta a. Gini chuan an thu thluk na chu ring hlel deuh hlekin mani in ti hlum du ni se a ngong aya chuan a bana po a zaizo kang chu ti in a ngai to ril ru a. Apate ruang an nor lu le don lai chuan Gini chuan a ke ta tu merthel ti in chu chu a hmu a. Gini chuan apate chu a thla liam ta a. Gini chuan apate in a tlole hnu chuan mi pakhat Bejong min ti chu arun kalve a. An pahnih chuan an no pan lai tanga in sheto an ni a. Jong min chu computer lam thiam tak mi ni in Gini pate po chu kong tam taka alo pui ve to thin bok ani. Gini patean a thi ma chia a biak nun ber ani thu te chu a hrilh bok ani. Gini pate vuina a chuan a thian hlui tam tak an ron kala chumi zinga chuan taxi driver po kha a tel ve bok ani. Ginin pangpar adon zinga chuan Liyong ti mingziak chu a hmu a. Gini chuan apate thla liam tura local te chu a chi khlom hle a. Pona chuan mi pakhat meizial zu chunga ding reng chuan Gini pate chu alo thla liam ve mek bok. Jong minan Gini pate bedroom ati failai chuan phone pakhat a hmu chhuaka. Gini pate vuina lama chuan Gin mena chanchin chu an soina sa hle a. Chen khatin an ngei thu te le a chen chuan spy nge gang member ani zok an shat lo thu te an soi bok. Taxi driver chu arui ema wangin Gin mena chungchang chu soinuam ati to hle a. A chian dang ten a chezonga an soina chu ron soi fa in. Gin men chu an chung kotana malsom na ani thu le an tlak chiat lai bera chan pui tu ani thu te chu aron soya. Taxi driver chuan Gin men chu an unawa apa in tha atum laya chan chuak tu ani baka anin en kol chhun zom na turin poisa anu chhia thu te a soi bok. Gini le apate thian te chuan Gin men rawang an halai chu an thlir thupa an thla liam ta a. Gini chu apate te in lam a kirle hnu chuan a thom hnu lo da that te chu mu chhuakin a hangal boka. Chumi ina chuan apate nena an chen na hmun ani wangin thil engkim mai chuan apate a sha chhuat tir zela. Apate a ngai ema wang chuan a trapta zoi zoya. Jong min chu lo langin Gini chuan a khohar ema wangin hun rei lo te ompui ri tur chuan a soma. Gini chu Jong mina dar ngeng chuan tui takin amu hil siai siaya. Gini lo har hnu chuan Jong min chuan bedroom a phone chhar chu Gini a pe a. Phone an chhar chu a model a hlui to ema wangin a man thei po an ring to lova. Ma se Ginin phone anon chuan tu ti shat lo thena tang chuan message an donga billion somsari transfer ani thu chu an hmu a. Bank balance an check chuan billion som pariat lai om thu an hmu bok. An pahnih chuan mak an ti dun kher mai. Jong min chuan Gini chu website pakhat Gin men nena an siam dun Gin men an sum don na atana a man na chu a entira. Ma se website atanga landan chuan an poisa hmu zat anga tam alak lu theilo ani ti chu an shethiam ngal maya. An pahnih chuan computer an khoi kwal na lama website pakhat dang an lut le a. Mirt help ti website a chuan silai sang sang aru ka zor na hmun chu an hmu a. Chumi website an lu ral chuan message dang an dong ngala poisa ron thon tu hena tang chuan ani ti an shethiam ngal. Gini chuan an website chu khar ani ri to thu in a reply a. Chutia anin biak mek lai chuan Gin men chu a thi to ani ti
an she thiam ngal bok an biak lai mek chuan Ginny chu an ron zon chhuat tur thu an hnu chhia bok ani chu thu an shat vele chuan jongmin chuan website chu ati top ngal vat boka an pahnia lau thong taka anom lai chuan police call an tum mek lain doorbell chu aron ria Ginny chuan in chunga tang chuan lo chonin pona chuan meiche pakhat somin hai an ti chu alo oma chunu chuan Jin mena chu Chinese strong azir tir thin thu aron shila min hei chuan abeka chuan manrua kengti an mu thei bok anin biak mek lai chuan Ginny chuan message adonga pona ngak mek tu meichha chuan tha atum thu aron sha tira chuti mek lai chuan min hei chu tukverbula chuan a thlaron langin in chunga lu adu thu aron shil non le a chutia an boy mek lai chuan John tam tak chu Jin men in lampan chuan aron thlok pheibok ani sin chu in thlakin Ginny chu kumsari ani lai chu ron langin an chung kwa baka Jin men tenen chuan cho an e meka Jin men chu kumriat ngot akal bo hnuwa aron lan le thut awang chuan a chung te chuan zo na an nga le a Ginny hena chuan apate anga ngai mei turin a shil bok hun chu ron in thlak le in min hei chuan John tam tak chu Jin mena in lama chuan a thotira pon lama chuan silain atin reng bok Ginny pi vuina chu ron lang le in chuta chuan Jin men po ala thalai khop mai Jin men chuan api thina a chuan thilenge morin hleloma ani ti asia a ma se Ginny pa chuan Ginny pi chu kum tam tak na na nei to ani awangin eng thil dik la uma lo thu asila chu baka Jin men chu kumriat ngot a bawa wangin engma asiat lo thu ashil bok Ginny pa chu a unaw pa chunga chuan a thinrim lek lek zok hiala Ginny nu chuan an unawa in hnal boy chu lo sha in alo khapdun ngal vat bok Ginny le apate Jin mena chu in lama lo wa hori turin an ti a an pahni a an hon hu chuan mi pakhat chu ron langin Ginny nu le pa chu arun bia a Ginny nu le pa bula chuan Jin mena thian pa anga in soin ator pui thu a soi boka ma se chu pa chu atira sniper kan hmu to pa kha lo ni in a hairstyle ati dang lamba ka tlema alan no panwang bok ani Jin mena thian tha angin in soi ma se twal tha mang alo ni reng si Ginny chu amu thil thei mai lo awangin apate hena chuan thina chungchang chu azota Jin men chuan TV alo en meka Ginny hena chuan thina hi chu lo turani lo thu ashila khovela chuan adoi je papiang an thom arin thule mi chakte chu rak vak lovin a hun taka tha an chwa thin thu ashil bok chutia an panhian omdun lai chuan Jin men chuan phone call adonga Ginny hena chuan funeral hall lama kalle angai thu chu ashila Ginny chu ama chawa omangai awangin laulo turin ashil bok Jin men chuan a thiante chu Ginny lam turin an local tur thu ashila ma se Jin men chuan zona asiam chang thei tu chau chu kongka hon sak turin a cha bok ani Jin men soyangin Ginny te ina chuan mi pakhat chu ron kalin kongka ron hon chu atuma Ginny chuan azona siam in chunga tang chuan aron zota ma se chu pa chuan a chan theilo awangin angoi renga kongkhar chu ti chhia in chunga chuan aluta in chung alu cha chu pon lama tang chuan mi pakhatin ron hnuk chhuakin kongka chu akhar le ngala Ginny chuan anin swal thom chu sha in a hlau hle mai a hnu loka chuan mi pakhat chu ron lutin Ginny zona siam chu a chana dikshil pa chuan a pate thian pa ani thu chu ashila Ginny te in lam ron pan thom chu an sha a Ginny chu room chunga oma lo chhuak me lo turin ashila Ginny chuan anin swal lai chu kongkhara tang chuan lo en tharengin sniper pa nge mai khan apate thian pa athat lai chu a mubok ani chung mi swal hau chu Ginny bi rok na hmuna chuan lutin Ginny chu anzonga ma se vane thlak takin Ginny chu tukvera chuan chhuak
ma se vanei thlak takin Jenny chu tukvera chuan chuak manin alowin wai tang hlau maya chupa chuan chanpui turin akut chu a phar chuaka ma se Jenny chuan miswala ni ti asiata wangin azwang thlata zoka vanei thlak takin noilama chuan caution alo oma wangin atlana lo hlova Jenny chu tho chuak ngalin atlan che ngal bok chung miswal ho chuan an zui ngala Jenny chu atlan chiat na lama ven chuan aron supal hlau mai kongpuya chuan mipui an ron pun khom ta ka wangin ama zui tu te po chuan an zui ngam ta bik lo ani Jenny chu damdo in lama an shoi ngala alo har chuan hu chuan police pani hian an lo veng renga chumi te titia chuan Jenny nu le pa chu api an vuina hmuna chuan thia char an ni thu chu an lo soi meka chungte anei to lo thu le apatia chuan hunrei tak chung akalbo san to thu chu an lo soi bok ani zana chuan Jenny chuan amo manga chuan haina pakhatin alo ti boy lai chu amua Jenny chu a hlau ema wangin a har chuak ngal vata ama zui tu pakhat chu pongkhar bula chuan amua man mo takin atlan chengal mithi ruang anda na hmuna chuan biruin arwang mutna chu anu ruang omna cha aloni boka chuta chuan ama zui tu miswal pakhat thomri chu Jenny chuan a she theya ma se vanei thlak takin jin me na thian pa chuan chu miswal chu ronman manin silain kabri te chu Jenny chuan a hlau hle mai hlau thong taka omlai chuan apatia chuan Jenny mutna chu ron mu chuakin apom thau ngala Jenny chu mai mi chingri turati in amit chu hupsakin a shwai hota ani he Korean drama A Shop for Killer hi episode anga ani awangin kanron chhunzom le thwayang